chanchin thamar ka ziak bunga chang khata tangin gerasin ram huai zol ti dam tin dilral gerasin mi teram chu an lo thlenga tin longa ta a chu anu chuan mi pakhat ram huai bol hlo pai thana tanga lo chuakin a ron tok ta ngala chumi chuan thana te chuan omna anei thina tu main khai diat poin an phuar thei tolova koltele khai diat te poin an phuar fo to si a nima sela khai diat te chu apot chata kolte po chu ati som thina tu main an ti dol zo heklo a chuna zanin thana te le tlanga te chuan au thina lungte poin a in zai fo thin tin hlataka tangin isua chu mu ve le atlana chibai avabuka tin oring takina awa isu pathian chungnung berafapa keile nang enge kan in zol na om mi ngai salul lo turin pathian mingin kangen chiama che atia isua chu na hena nang ram huai bol hlopa mi hring chunga ta hi chuak ro alo ti to si a tin ani chuan i ming enge ni ti na zota tin anin anena ka ming chu nuaya ani tam tak kan ni si a atia tin chu miramata chu an mani tir chuak lo turin isua hena angen ta chiama tin chu tatlang panga chuan vokrual tam tak an tla a tin ram huai bol hlo te chuan vok ko chunga te son min lu tir ro an mania kan lu theinan ti in a hnena an ngena tin ani chuan thu a pe a ti chuan ram huai bol hlo te chu an chuaka vok ko chunga te chuan an lu ta a ti chuan vokrual chu sang ni lai an ni a khama an tlan chuk chiama dila an tlan lu ta a tin dila chuan tui hakin an thita a tin avul tu te chuan tlana khua a le lova te chuan an soya tin enge lo ni ta tia en turin an lo kal hloma tin isua hnen an lo thlenga ram huai man nuaya man kha puan sina ril rupa ngai pu a thu an ron hu a ti chuan an hlau ta a tin a hretu te chuan ram huai man chunga thil thlen zia le vok chanchin te chu chung ho te chu an lo hrila tin chung ho te chuan ani chu an ramata chuak turin an ngen ta a tin longa a chuan don lai takin ram huai man nuwa khan isua hnen a om reng angena nima sela isuan a phal lova a hnena i ina i thian te hnena hola lalpani tan thilati sak chahi aro puizia le akhonga izia chahi varil ro atita zoka ti chuan akala deka poli khuwa te chuan isuan atan thil ati sakro puizia chu atlang au puita a tin mi zong chuan mak an ti hle a zaira fanu le mei chethi pu ti dam tin isua chu longa ral le lama alo kai le chuan mi puitam tak anena an local khoma tin ani chu dil kama a oma tin in khom na in ho tu te zinga mi pakhat apming zaira chu alo kala isua mu vele akebula bokhupa kafanu nau pangte athilek leka alo hara alo dam theinan local la achunga ikut nga turin kange na che ti inangen chiama ti chuan isua chu hnen avakala tin mi puitam takin an zuya an nek huaya tin mei che pakhat kum som le kum ni thipu tin adam lova doctor tam tak laka nasa takin atuar to a anei zong po adekral zo to a that nema hnekin alo zual zo ma a chumi chuan isua chanchin thu te chu alo hria a ahnunga mi puizi nga chuan alo kala apuan chau po dekila ti damin ka om mayang ti aril ru kani tin chople chilin athipu chu alo re ta ngala ana chu ti damani ti ataksa a ain hreta a tin isua chuan achunga ta thil ti theina chuak thin chu achuak ti alo hria a mi puizi nga chuan a hoi vel ta ngala tunge ka puan te dek kha ati a tin azir tir te chuan hena mi pui nan ne huai chahi i musi a tunge mi dek engtizia ti nge ni le anti a tin ani chuan chumi ti tu chu mu tumin ain vela chu ti chuan mei chia chuan achunga thil ati sak chu hria in laule khur chungin alo kala ama abokhupa anena thudik tak ashil ta veka tin ani chuan anena kafanu irin na hi dam pui ani e thamuang takin kalla inan na ta chulo dam hlen tong che ati a alatong lai me kin in khom na in ho tu ina ta chu mi an lo kala ifanu athita enga nge zirtir tu hi ilati ha cheu don anti a isuero chuan an thu soi chu bengkhon lovin in khom na in ho tu hne na chuan lausu ring mai ro ati a
tin Peterate Jacopate Jacopa unau Johanna te chau lo chu tuma ama zui ve aphal talova tin in khom na in ho tu in chu avatlenga isu chuan an lo buai murle an lo trap tuara an lo chiau vak chu mu a tin avalu chuan an hena enga tinge in beng chena in trani naupang chu athilove amu hilani zok ati a tin an ni chuan an nuisan tamaya aniero chuan an zaina hnot chuaka naupang nu le pa le a hna om te chu a hruaya naupang om na chuan avaluta tin naupang kut chu chela a hna chuan talitha kumi ati a chu chemte thoro kati che tin ani tin mei chenau pang chu alo thowa akal thei ta nga la ama chu kumsom le kumni mi ani to renga tin anni chuan makti na me in mak an tilova tin anin an hena hei hitu man hresu se atitlata tin eitur pek tur thu ape a chanjin tha marka ziak bungruk chang khata tangin Nazareth khua Isua nong tin chu ta chu chuaka a om na kholam chu thlengta a azirtir te chuan an zui zela tin cholni alo ni a in khom nei na azirtir ta a tin mitam tak athu hria te chuan hemi hian heng thu te hi khoya ta nge a hriat ni hemi ne na fin na pek hi eng fin na nge ni akutin heti kawathil makati hi eng ti zia nge ni hemi himari fapa Jacopate Josiate Judate Simona te unau pa thingrem siam tu kha nilovem ni afarnu te po heta kan hne na om an nilovem ni anti a mak anti hle a ti chuan achunga anlung ni talova tin isuan an hne na zol nei chu ama kholama te ama lai chin zinga te ama ina te chau lo chuan choi moi lovin om ngai lo ati a tin mi dam lo tlem te chunga kut ngata ati dam chau lo chu ta chuan thil mak reng ati theilova anrin lo awangin makati hle a tin zirtir chung zelin khua te chu afang vela som pani te tir chua tin som le pani te chu kova pani zelin atir chuak ta a ram huai bol hlo te chunga thu nei na ape boka tin an zin na tan tiang chau lo chu engma chang po ipte po an kong hrena tangka po ken lo tur ati tlata phei khokero chu bun tur ati a kor pani hasu u ati boka tin ama vekin an hena khoya po in thlenna ina chuan chu ta in chu ma lo chu thleng rengang cheu tin khoi khuwa po in an lom lo chewa in thuan ngai thlak lo na pianga chu ta tanga in chu hun chuan an mani hriat tir na turin in ke pha nuaya vai vut kai chu thing thlang cheu ati a ti chuan an kal chuaka simna tur thu an thrila ram huai tam takan hnot chuaka tin dam lo tam tak chu hriak an hnoya an ti dam boka Baptist tu Johanna thi thu tin lal Heroda chuan alo hria a ming chu alo thang ta si a Baptist tu Johanna kha mi thizinga ta lo thole ta a chu wangin chung thil ti theina te chuan ama a athokani chu ati a midang ero chuan Eliza ani chu anti a midangin zol nei ani chu zol nei te zinga pakhat angkha anti a Heroda ero chuan alo hriatin Johanna alu ka tanangei kha alo thole ta ani chu ati a Heroda nge chuan a unau Philippa nu pui Herodi awangin mi atir chuaka Johanna chu man tira tan ina phuar chungin alo khung to si a Herodi chu nupuya alo nei to si a Johanna chuan Heroda hna I unau nu pui inei sakhi athiang lo ani alo ti to bokani chu wangin Herodi chuan ama chu a hal riawa ti hlum achaka nima sela a thei si lova Herodan Johanna chu mi fel le thiang him takani ti a hriata wangin ama chu a hlawa a hum him tlat si a thu angai thlak chuan amang angle thina nima sela lom takin angai thlasi thin tin Herodan a pian cham phaphak ni a chuan amiro puite sipai ho tulian ho te Galilee rama million ho te ta na jana ruai a thelain hunrem chang alo omta a Herodi fanu nge chu alo luta alama Heroda le a chokil puite chu tilom ta a ti chuan lal chuan mai chenau pang hne na chuan idu apiang midil ro ka pe ang che ati a engpo midila piang chu karam chan ve hial po ka pe ang che ti in anen a chia a cham boka tin ani chu chuaka anu hne na chuan enge ka dilang avati a tin ani chuan Baptist tu Johanna lu le alo ti a tin ani chu man mo takin lal hne na chuan avalut ta ngala
thlengin baptist tu Johanna lu imi pek ngal ka du ani ti ina dila tin lal chu alungai ta em maya nima sela a che cham tele a chokil puite awang chuan alo hnial du lova tin lal chuan aveng tu sipai pakhat atir ta ngala alu ron lak tur thu ape a tin ani chuan tan ina chuan alu avatana alu chu thlengin aron la a me chenau pang hna chuan ape a tin me chenau pang chuan anu hna ape a tin azir tir ta chuan an riat ve le aruang chu an vakloma thlana an zalta a mi pui sang a hrai tin tirko ta chu isua hna an ron in khoma engkim an thil ti apiang le an zir tir apiang an rila tin ani chuan an hna nangmani ho ngotin thaler muna ahrangin local ula chol ri ro u ti a mitam tak an in sul zuta cho tak ngial po an ei man si lova ti chuan thaler mun panin longin an vakal rang ta a tin mi ten an kal lai chuan hu a mitam takin an ma ni chuan ria a khotina ta chu ta chuan ke in an tlan khoma an lo le khal ta a ti chuan ani chu vaw kama a chhuwa chuan mi puitam takam hu a veng tu nei lo beram te ang an ni awangin a khongai ta ema thutam takazir tir ta a tin khuwa chu alo tlai ta hle a zirtir te chu ahne na an lo kala hei hi thaler mun ani a khuwa po atlai to si a anni ho hi kan kiang vel lova le khuwa a te kalin an eitur enge motal an lei theinan kaltir ta che an ti a ani ero chuan an hna nangmanin eitur pero u ti ina changa tin an ni chuan a hna chang duli zani man valein eitur kan pm ni ang an ti a tin ani chuan an hna chang pereng zan nge in nei han en te u ati a tin an nei chin an riat vele panga sanga pahni nem an ti a tin ani chuan an va in lo bet ring chunga chuan apol zela thutir turin an hna thu ape a tin atlarin zate somnga te zelin an thuta hloma tin ani chuan chang per panga le sanga pahni chuala a van lam enin malasoma chang per te chu aphela an ma a hlui turin azir tir te hna chuan ape a sanga pahni po chumi zong zinga asem boka tin an vain an eya an puar ta hloma tin changnoi le sanganoi te chu bom rang som le pahni an rut khata changper ei tu te chu patling hlir po sanga an ni tui chunga kal tin ama nge in mi pui chu atrin tir vel chungin ral le lama betsaida khuwa a local masaturin azir tir te chu longa achuan lui tir ta ngala tin an ni chu atrin tir nu chuan tong trai turin tlanga chuan a kalta a tin khuwa lo tlai lamin long chu di lai taka chuan alo oma ani chu ma chawin khomuala chuan a oma tin an longkara chuan an mang angin a hmu a thli in ani lo lama anem si a khofing cha don lai velin dil chunga ke akalin an lam aron pana an mani kalpel atuma nima sela an ni chuan ama chu dil chunga ke a akal an han mu chuan mui thla emo an tia an aw tawak maya an vain ama an hua an thlaphang hle a nima sela ani chuan an mani a beta ngala an hna thamuang takin omro u keima kania lom hlau su u ati a tin longa chuan an hna achuang chhove ta a thli chu abang tamaya tin mak chuan tiril ru hle a chang thu chu angai nan thathiam si lova an thin lung a saksi a Genesaret dramadam lo ti dam tin ral le lam an kai chuan Genesaret dram khomual an thlenga vaw kama chuan long chuan thlunga tin longa ta an chu anu chuan mi ten ani chu an lo theta ngala chumi ramvel zonga chuan an tlan ta supa a om ti an hriat na apianga dam lo te an ong pha amu chungin an zon vel ta ruaya tin khote a te kholiana te lova te khoya po alu na apianga dam lo te chu dor hmuna te an mutir hloma apuan mortal de thean dil chiama tin ama dekapiang chu an dam ta zela